ole voin hi September ni sari sang ni som ni pakhat ania sekum dai bung chak kongpui thlang loka hian huan kan siam ve a chuan hmania ka sama ka sam lain hemi sarang pol athil in fun buar lung mai ka hmu a enge ti ka hriat mai lo wangin ka khoi ngot ngam lawa chuan voina huana kan le in a chhunga thilawm te kan bun ruak china hei covid enkol tu te le avei te po aniang chu ina an hak thin kor ni om tak mai te hei lukhum te chuan hei glove te mask te syringe man hnu te alo in fun reng kha alo nia mania ka hmu tir hian khoi ilang chuan kan khua ah hian covid hi ka the dar mai arin om tlat ani he thil hi khoi tang ron om nge ti kan hrelawa tu pai nge ti po kan hrelawa kongpui tangan the thlak ni om tak ani a thalo hle maya tulaya covid ri min ti buai lai ania kan film khurtlan a poimo em lain tiang hen huan chunga an ron pai ngot mai alo nia a poi khop mai a thalo khop mai tun china heti ang hi khoian ma khoi hun sang sang a po ni sela ching to loila a tha hle mai mi puite kan film khur sau a poimo a kan no film khur zual zel thina na ti in mizoram mi pui hriata ka ron ta rang ve hrim hrim du ani e kalome